Masai ka channel loin twin tu ten zavai chunga lom thu ka soya tun tum chu USA kal tur de tana hriat tur poimo mai dan thar lo chu ka ni oma pu siam thara USA mi zo na soi hi kan lo rek do na ni lo ngai thlang du chu he USA tu na hian dan an stick ti al tel en kim ma hin stick chhota tin sum le pai ren chen tum na sem em mai ni chu wang chuan ramdang atanga ron kal tur ang chi te thau u chuak ang chi te han en mai po ai chu overweight manga adula kiar ngai kan ti ang chi kha USA lu har sa ta to don ani USA kal tur chuan in pakhat na chun thau le tuk te a resel na khleng khanin an strict thar don ani tum danga chuan thau over te po khan kal the tun tum chu tama sarkar no chuan strict le zol don ani kha overweight te tiang rang kha kalan rem ti don to lo ani ti na ni chu lo ngai tha zelang USA lu har sa ta to don ani a chan chu is zun thum na yang chi te lung lama chiang lo wang chi te mo kan ti ang chi te kha an film khur em to a chan chu an lo ber chu a ron thleng nga USA emergency engamo mo mga damdo ina te muanga emergency vel zo emergency medical engamo sarkar insurance vel te kha chu ram chang kang ti taka turi show te po khan dam lo chun en kol na kha thina kha mi ya khanin billion tam tak kha USA sarkar lo seng to a khatiang thaule tukte zun thlum te bp sang te le ange khatiang rang na ben von nei te na lo om nei ho kha local thina chu USA sarkar a chunin khatia tourist an vakal khanin inen kol na te khan lo tum sak thina wangin an vadam lo USA kha thon vek khanan tourist visa hana lo beta wangin USA sarkar han cheng tam tak an lo sen to wangin ka kha an du to lo wangin overweight te zon thlum bp sang te le lunglam thalo te le dam lo na rang nei tan chon USA kal thi har hle to don ni di alanga chu wangin USA kal tum tan chuanin ka kan ngai poimo ngai do na ni mai ro chu ana zong chu kan kal the kering ring lawa chu ti rual chuanin dollar sing khat ka deposit ngai to don ni USA kal don dollar zani te kan test thina voi khat visa test hi an mu lo mo kha chu test na man kha ni hrim mai ro chu na chuanin deposit Indian way som pasari chuang mi chi ka helo chu tiang vel chu security deposit khangai to do na chu wangi USA kal hi rinain har le to don ti kha chiang em mai ni channel lo thin tu ten vai chung alom tu soi ani ya kaning lo theu do na ne tin hei tu na